Le Pathian thu lo ngaithla ilangin Galatia rama mite hnena tireuh ko Paula lehkha thawn. Hei ka chhiar hmain kan sawi duh chu kan Synod Revival a kan hotute hianin in kalna apiangah Bible ken uar leh tawh tur tih hi rawn puang rawn sawi tel thin teh u. An tia phone kan keng a kan duh tawk mai ang tih hi hlauhawm a. Thalaite a bik takin phone ah khan Bible awm tho mah se biakinn chhungah chuan Bible ngei hi han keu ila han chhiar ila a chhiar chhung te pawn lo en ve ila chu chu a puithu kan ti tak tak I bik riau bawk a, tin phone te hi kan en nasa leh lutuk a, insum te pawh a har a, mahse chin tawk hriat te hi mi pangngai hna a nia, kan thalai te hi kan nu leh kan pa, kan pi leh kan pu te hian a kan nun an rawn en hian phone ah hian kan inhmang zo vek hian an hria a ni. Heng zawng zawng hi kan ai upa te zahna avang pawh hianin khawi hmunah pawh phone bih leh lutuk te hi sim a tha khawp mai tih te kha i loh theih loh chin chu awm bawk mahse kan ai u te leh kan nu leh pa te rual bula kan han awm a, Phone kan han en san ngar ngar mai ang chi hi an rilru lo hrehawm thin a ni. Le Pathian thu lo ngaithla ilangin Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bungli chang 28 chauh hi tichuan unaute u keini hi Isaka ang khan thutiam fa te kan ni. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui zir ho tur chu tunge ka nih ti a nia. Mahni theuh kan inzawt dawn tunge ka nih a tawpah khuaisawn mak a awm a ni. Engtin nge tunge ka nih tih hi ziak chhuak dawn ila eng nge eng eng nge kan ziah ang le? Bible hi ngun taka en chuan nihna min rawn puan chhuah sak hi a ropui em em mai a. Nia ka inhriat dan hi ka nih dan a lo ni hauh lo. Nia ka inhriat dan hian min ti buai zawk. Dik tak chuan Bible ina ka nihna a rawn sawi zawk ka pawm hun hunah hneh theih loh nun hi ka nei dawn. A ropui asin Bible in nihna min rawn puan chhuah sak hi. Setanan a hlauh ber nia ka hriat chu. Ka dam chhung hian Bible in ka nihna a rawn sawi hi ka hre chhuak palh ang tih hi a hlau berin ka hria. A chhan chu maw? Kan nihna Bible in a sawi hi a ropui lutuk a. Setana thil tum chu kan nihna rinhlelh tir hi min tum ber a nia. Kan pawm tawh hnuah pawh Evi leh Adama pawh khan en chiah mah ula a rawn thlem dan kha Thil thar hi awm lo reng reng nihna ringhlel turin a rawn thlem a, in ei chuan in mit a lo var ang han ti thek a, mit a var sa reng. Pathian khan mitdelin a siam lo hrim hrim a, mahse in ei chuan in mit a lo var ang han tih chuan mit varna kha rinhlel a lo awl ta em em mai a. In ei chuan Pathianin lo ang ang han tih te hi ama anpuiin Pathianin mihring a siam kan hmu reng a. Nihna kan rinhlelh hian kan buai vek hi a lo nia. Setanan chu chu a lo tum a. Chuvangin nihna kan rinhlelh tawh chuan sual a tluk hi hnai reng a ni ringawt mai. Chuvangin ka unau duh tak zan inah hian Pathianin i thinlung ti var sela, i nihna hi lo pawm rawh, tichuan Setanan tih ngaihna a hre lo ang che, tih ka rilruah chuan a awm a ni. Bible-ah hian thil mak leh thil ropui hi a awm hrangin ka hre deuh a, kan chhut ve vang vang hian a chhan chu thil mak miracle hi hmuh duh chuan Exodus a tam lutuk, Deuteronomy ah number ah a tam lutuk, tin Zawlnei lehkhabu ah pawh a tam mai mak deuh Tui thisen a chang te pawh mak lutuk Jordan lui chat te a mak ber mai a ka hriat chu Isaia lehkhabu bung 38 ah khan Hezekia dam leh tur thu Pathian in an hrilh chu thi tur kha nia in ngaitlawm takin a tawngtai a, Pathian in kum 15 dang i dam leh ang, i dam leh tur zia, i dam leh tur zia tih lan nan thil mak ka tihsak ang che tia nihlim rah ka sawmin ka kir tir ang a ti. Hei pulpit a lawn chho tur hian rah ka thum rah chho a ngai a, pen thum ang a ni ang chu. Nihlim kir tur hian a lo hau tak lut tuk a, tuna han science ina thil a hmuh chhuah zel han chhut hi chuan nihlim kha rah ka sawmin a kir tak tak a. Isaiah bung 38 kha en mah la, tichuan nihlim chu rah ka sawmin a kir tir a ti. Nihlim kir tur chuan ni hi a din a ngai a, ni ding tur chuan ni chu a awm ngai awm reng a, khawvel zawk hi a vir a, chuvanga ni chhuak ni tla nia kan hre vek a, ni ding tur chuan khawvel vir hi a din a ngai a ni. Khawvel vir hi ding ta ringawt sela kan awm dan tur chu tsunami na tak a lo thleng ang a, Tuifinriat tui hian thingkung zawng zawng, inchhawng zawng zawng a hnawl vek ang. Nung zawng zawng an thi vek ang. Tsunami a lo thlen khan tuifinriat kama thing lian pui pui an nawr thlu chu hei Navy pakhatin thlalak min hmuh tir a, Andaman and Nicobar Island-a Tsunami in a hnawl thluk thing zung lian pui pui bula thla lak kha khatiang mai mai kha a ni dawn lo. Tsunami ah pawh khawmual hi tuifinriat mawngah a awm dawn, khawvel vir hi ding ringawt sela. Nung zawng zawng tan dam ngaihna a awm dawn lo, tui a let a ni ringawt dawn. Chu chu khawvel vir lai ding awmzia chu a ni a. Ding mai pawh ni loin a vir let dawn, a vir thin dan pangngai let zawngin a vir dawn. A nasat tur zia tih mai mai a ni lo. Mahse chung zawng zawng harsatna thleng miah lo chuan nihlim hi pen sawmin a kir tir a ni chu. A mak, hei chu thil mak vawr tawp ka ti mai. Mahse, chu thil mak chuan eng nge ka tan pawimawhna tuna nei? Bible-a thil mak tak tak u ṭak lo, u ṭawk lo puang te a ropui, rial lo tla te pawh a ropui, e mak pui pui kan hmuh kha a ropui lo a ni lo, mahse tunah ka tan eng nge ṭangkaina a neih viau, eng nge ka nunah nghawng a neih? Pathian thil tih theih zia hriatna a ni ang. Mahse thil mak aia ropui zawk chu kan nihna hi a ni. Chu chu enge kan tih chuan, Tichuan unaute u keini hi Isaka ang khan thutiam fa te kan ni, a ti a. Isaka hi roluah tur ngawr ngawrin Pathianin a ruat a, Abrahama roluah tura a thlan chu Isaka a ni. Isaka hi a piang palh lo. A lo piang ve mai mai lo. Chi thlah nu leh pa tute emaw an lo innei a, tia lo piang ang hi a ni lo. A nu a ching a, tih tak takah chuan dan anga lo piang a ni lo a, Pathian ruat vang ngawih ngawih a lo piang a ni, Isaka hi. Tichuan a ro luah tur chu Abrahama ro a nia. Abrahama chuan eng ro nge nei kan tih chuan van khi Abrahama ang chhung tih a ni tawp mai a, van ram khi. Lei pawh hi nangmah chuan lei a hnam tin an la thaw veng ang tih a ni a. Aw nautu lei thawvenna te van ram chattuan hawlh tlang hian Pathianin Abrahama mal a sawm a, chu zawng zawng chu Isaka'n a ro chung vek dawn. I thla te pawh Isaka a chhui a ni ang a ti. Uanau te u Isaka kha Pathianin Abrahama roluah turin a ruat a, Isaka a rawn em Pathianin? Rawn lo. Engatinge rawn lo? A la piang lo. A pian hmain roluah turin Pathianin a lo thlang a, Pathianin a pian hmain Isaka kha a lo ruat a, chuvang chuan a lo piang a. Pathian thutiam. Ro chung turin a lo piang a, chaw chu keini nen a tehkhin ta a. Abrahama ro Isakan a luah ang khan keini hian Krista ro kan luah dawn a. Isaka ang khan thutiam fa te kan ni a ti a. Isaka piang palh lo a nih chuan i piang palh lo. Ka piang palh lo, Pathianin min thlang a ni. Hei hi kan hriat chhuah hi Setanan a hlau em em a. Engemaw ka tih vak vanga Pathian tih lawm emaw engemaw ka tih vak vanga vanram kal te khan tum thin a, kan tum angin thil kan ti leh thei si lo kan beidawng thin a. Aw nautu Lalpan min lo thlan tawh zawk avanga inthla dah thei lo hi kan ni zawk a. Chuvang chuan Pathian hian Krista Isua ah min lo thlang tawh a. Timothea thawhnih bungkhat changkua chuan ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua ah min pek a ni tawh a ti thlap. Pathian hian i pian hma hian a thlang che a, i pian hmain roluah turin a ruat che a, i lo piang chhuak hi kohna ni nghal a ni. Hei han hre fuh teh reng ila aw ka ti thin a, ka chhiar hian ka rilru hi a hlim veng veng thin a. Uanautu kan nihna Lalpan min pek hi thawhpui ang u hmiang zan inah hian. Lalpan kan nihna min pek hi i chetpui ang u hmiang. Setanan min dang dawn lo. Pathianin a min lo ruat a ni tlat a. Kan thil tih a va innghat ang hian kan thinlungah chuan a thawk tlat a, hei kan sawi chho zel dawn a maw? I thil tih lam sawi nepna lam ni loin ka sawi awmzia chu Police hian form uk an ha tur a nia. Form uk hak ringawt kha police nihna a ni lo a. Police nih chuan form uk hak a ngai a ni mai a. Chutiang chiah chuan thil tha tih kan tih zawng zawng te engkim hi kan nihna avanga ti zawk tur kan ni vek. Kan tih avanga va ni tur kha kan ni lo va. Kan nihna avang khan kan ti ang chu, police in form uk an hak kha police an nih vanga ha an nih ang chiah khan an hak avanga police kha an ni lo ang khan Lalpan min lo thlang tawh a Krista roluah turin Krista aia palai ka nih avangin ka sual ka sim ang tih lam a ni. Ka nihna dik tak ka luah ang, ka nihna dik tak hi ka chetpui ang. He kan nihna hi Lalpan min lo pe daih tawh. Fa nihna min pe daih tawh. Hei a chungah khan ka rawn chhiar lo a, nang ching fahring ngai lo hlim rawh, nang nau vei ngai lo au chhuak rawh. Pasal nei mi au chuan khuarnu chuan fa te a ngah zawk si tih ziak ang khan a ti. Enge heng te hi awmzia? Tunge nang ching fahring ngai lo a tih chu? Kan tih chuan bawinu Hagari ni a, aw ka tih Sari ni a, Abrahama nupui Sari kha ni a, nau vei ngai lo, fahring ngai lo kha Sari a ni a, mahse hlim rawh tih enga tinge pasal nei mi rai thei Hagari ai chuan fa i ngah zawk an tih awmzia chu Abrahama'n Isaka chauh a hring a, mahse chu zawng zawng hi ka van sawi buai em em, chu zawng zawng chu an tih dawn a, pakhat chauh a hring tin a hnan a. Abrahama'n Isaka chauh a hring a, mahse engatinge fa i ngah a tih kan tih chuan, Thutiam fa kan nih avangin Isaka chung lam hrin vek kan lo ni ta a. Chuvangin fa ingah roluah tur Isaka kha keini tehkhin na nih vangin chung lam hrin zawng zawng Pathian ruat a thutiam vanga khawngaihna chang zawng zawng te hi Isaka sari hrin vek. kan ni. Chuvang alawm lei a ṭiau vei vut zat fai nei dawn, van arsi zat fai nei dawn a tih hian Isaka chauh a nei leh sia. Mahse thuthlung ram a ni a, Pathian fa roluah tura khawngaihna chang zawng zawng hi Isaka fa tak kan nih tak vek avangin i fa te vek an ni, fa i ngah lutuk a ti ta a ni. Ni theia kan inhriat lohna hian min ti buai a, Mizo hian thawnthu kan neih tha deuh deuh hi awm a, chung zinga pakhat chu Chhura thawnthu hi nia. Chhura hian chengkek a lo dawn a, hlawhchham hi in ring sa niang chu a va kal kha rin aiin chengkek te chu lo rah hniam, a rah zawng zawng a ban pha vek mai a, mahse a lawh chuan a hlawhtling mai dawn a, hlawhtling mai kha a tih theih ah hian a ruat lo a, aw na chu ni se lo mai tur a ti a ti. Kha thawnthu kha kan hre ngai em thalai te u? A chengkek lawh tur kha lawh kha a tih theih ah ngai lo va, na hai a tih theih ah a ngai a, lo se hlawhtling ni mai tur kha inhmeh hian a inhre thei lo a, aw na chu ni se lo ang a ti leh thin. Aw naute u Bible in kan nihna a rawn puan hi mahni kan han inbel dawn thin a, ka sual zia te ka han hria a, ka chapo zia te engmah ka nih loh zia te an chhut chuan ni thei lo riau hian an hria a, midang chu ni thei riau hian kan hre tlat nia. Chhur ang deuh hei tawng mawi lo a ni lo ang chu maw i Samtlang saw lungleng thlen hma sawn Samtlang a awm a, min an sawi ka hriat mai mai dan chuan a tak a ni lo mai thei a, chaw tak khukpui lutuk chi pawh a ni lo mai thei a. Samtlang saw tun hma chuan khawchhe te an ni awm e. Khawchhe te ni reng khan duh lo a, an khaw hming thlak an duh a, Pu Laldenga CM lai khan an ko phei a an ti. Official taka an khaw hming thlak turin ruai an ṭheh a, ruai kil hmain Pu Laldenga chuan a puang ta an ti alawm. Aw le, khawchhe te tih hi tun atang chuan khawchhe te in ni tawh lo vang. Khawpui mawi tiin ka puang e, an ti thut a an ti. Khawchhe te ni a khawpui mawi ni phut kha chu a ni leh lo deuh hian an hria a, an ti alawm. Samtlang an inti ta zawk a ni an ti. A chhan chu zinga khawchhe te tlangval tlaia khawpui mawi tlangval ni thut kha a in an in mil lo tlat hian an hria an ti. Mahse a huat thu a cheng lo tawh chu chu mi sawi ka hriat mai mai teh khin thu a a rem chang em a ka ti a. Lalpan kan nihna min rawn puan hi a ropui leh lutuk a kan pawm thiam lo mai mai. Piantharna kan tih te tih tak takah chuan aman kan nihna min puan sak hi a nia. Chi che thei lo leh awm rengah chuan inpiangthar min tia. Mahse ni thei hian kan inhre tlat lo. Ama lama chian nen a peka te lam kan chiang thei lo hi kan buaina. Chawvang alawm Pawlan nang muhil meng la mitthi zinga ta tho rawh a ti hmiah mai. Hei kei hi Lallungmuana ka nia, ka pa min phuah a ni ka hming hi. Lallungmuana nih chhan dang ka nei lo reng reng, ka pa min phuah vang. Ka thau vang pawh ni lo. Ka pan min phuah ka ni tawp mai ni, ka lo pian khan Lallungmuana ni rawh se tia ka pan Lallungmuana ka nih hi hre hmasa ber. Kei phei chuan ka lo hre lo reng reng, ka la te lutuk a, thil pawh ka lo hre lo. Lallungmuan a nih tum pawh hian ka bei chuang lo. Ka piang a, ka pan Lallungmuan a min ti tawp mai, min min rawn en a, ka pa chu Pu Dawng a nia, Pu Dawng khaw mawi fapa chu an ti a, an han keu a, khuhna puan an keu, awi a va han hmeltha em em an ti a ni awm e. Maw a hria in an sawi dan ka kan sawi chhawng a. Ka biang te in piai nasa lutuk a, min piai duk zo ta, ka ngo lo zo ta vek. Tichuan ka pa khan Lallungmuana nih kha a ti zel a, Lallungmuana ka nih chu ti hian ka lo that len pui a, ka lo pawm ta a. Engati nge pianthar hi har kan tih em em kan tih chuan Lallungmuana nih tuma engemaw tak va ti a, Lallungmuana ni chauh tur hian in ngai ila. Kan pastor hnenah te hian Lallungmuana ka nihna chhan han kawk teh ti ti la naktukah Pu Hrekima va pan rawh ti mai ang. Lallungmuana nihna chhan ka nei lo. Ka pan min phua chu chauh chu a chhan a awm. Unau te u misual i ni thei, uire pawh i ni thei, ngawlvei pawh i ni thei. Piangthar tura pawimawh ber chu i nihna Pathianin a puan hi pawm rawh. Tichuan i thil tih zawng zawng kha i nihna nena inhmeh tawh lo vangin i kalsan ang mawle. Chu pawh nangmah chauh a tih tum suh, thlarauin a pui dawn che. Pathian thlarau puina zarah engkim hi kan thei vek. Bible-in i thei a tih hi chu kan thei vek. Kan nihna hi ropui tak a nia. Lallungmuana ka nih kha han sawi leh ta ila, Lallungmuana ka nih hi rinhlelh chi a ni tawh lo reng reng a, miin min rawn zawt se Lallungmuana ka nih dan te, Lallungmuana ka nihna lai tak te rawn sawiin a min rawn zawtin han kawk teh chutiang khatiang an rawn tih pawn Sawi thiam lo mah ila, ka pan min phuak a ni mai tih tawp tur chu chu lawm Lal Isuan mitdel a tihdam khan an va zawt a, sawi tur a lo nei mang si lo a, tunge tidamtu che hi keini chuan Mosia kan hria, nang tunge tidamtu che an ti kual an ti kual a, a chhan ngaihna hre loin ka hre lo min tidam mia va a ti tlat. A ai ring khan ka sawi dawn a mawn chu le. Aw nautu Lalpan i piangthar min ti miau va, Krista Isua min thlang miau va, chu chu chet pui mai tur hi a lo nia. Mahse i bawlhhlawh sia, i sual sia chuti khati an tih pawn ni e, Pathianin chung chu hre chiang zawk. Chuti chung chuan min thlang miau va. Sual kawng zawh thei ka ni tawh lo. Min thlangtu tan ka nung ang tih hi a tawk mai. Chu bak chu piantharna te hi a lo awm vak lo. Tam tak chu kan pianthar ni leh thla darkar te nena hriat vek te kan tum a. Chutiang kan hriat loh chuan piangthar lo ten khan an inchhuah ringawt. Zawngṭa hi ka duh tehlul nen ka duh ṭan ni ka hre miah lo. Ka duh em em tho. Keini chu i zawngṭah duh ni tak i hriat loh chuan i zawngṭai duh lo ni chu rawn ti mah la, a dik lo ka duh a ni tawp mai. Ka ka zawngṭah duh ṭan ni ka hriat kha zawngṭah ka duh zia entirna a ni lo. Piantharna kan tih te hi sawi chian leh lutuk te kan tum a, ka pianthar dan a lo thawh dan, a lo thlen dan te hriat vek kan tum a, thli i hria e. Khawi atanga lo thaw nge nia khawi kal dawn pawh i hre lo. Thlarau a piang chu chutiang chuan an awm. A thaw tih khan hre tawp. A lo thaw tan dan pawh hre lo. A kal zel dan pawh hre lo. A thaw tin hre tawp. Chuvangin Lalpan thlarauin min hring a, Krista min thlang a, a tawk a ni mai. Sawi buai vak dan hi awm tawh lo reng reng. Isaka ang hi kan ni tawp mai ni. Bible in kan nih nan han sawi tak tak phei chu e a chiang lutuk a Psalm 39 ah phei chuan nangin ka din leh ka thut i hria han ti te chu a thuk kan din leh thut em em hi eng anga kan hmangaih te pawh kan hriat sak ngai lo ka nupui pawh ka hmangaih lo a ding nge thu hi ka hre lo re re tunah tak hi chuan Inkhawm bang ila han phone ila, My dear, i ding ngei thu han ti ila, kan pa chu eng nge ni awmzia ti mai ang. I mu ngei kal te han ngaihven ila an din leh an thut te, an kal leh an mut te han ngaihven han ngaihven ila chu A van a em em min ti mai ang. Enga ti nge? E din leh thut mai mai te in ngaihsak te chu mawle. Aw Lalpa chuan chu chu min ngaihsak nia, ka ding nge ka thu zuk ngaihtuah peih a. Chuti em em a min ngaihtuah chu nia. A mithlan kan pian hma atanga a ruat te kan nia min ngaihtuah e chuvang alawm i dam loh ten tawngtai dam thei i pan a tha lutuk amaherawh chu nangmah nge tawngtai rawh Pathian hian chuti taka ngaihven che chuan in i tawngtai kha duh ber hei ka fanu tunah chuan school te a lut ve ta kan mang ang rei asin tawng thei har lutuk amaw a rualpui hi. Kan thenawmah Zeptha a awm a, an piang rual khawp mai, ni thum lekin an inthlau a. Ka fanu aiin ni thumin a naupang a chu Zeptha chu. Mahse, a duh tawkin a tawng theih lai khan ka fanu chuan min la ko thiam lo, a pa pawh la ti thiam lo. Doctor te kan pan a, ee kan buai nasa lutuk. A pa ti rawh kan tih te hian kan hlawhchham thak thak mai a. Thenawm naupang lah chu ee a ramhuai a hnawt chhuak thiam tawh. A nia lawm chhungin khawm tawngtaina a tawp a khar a e ramhuai hnawt chhuak pah vel mawle. Keini chu tawng thei dawn lo ni te kan ti hman a, doctor ten a ngaihna an hre bik lo mahse a tawng thei mai engmah harsatna a nei lo an ti a, vawikhat chu Sialhawk ah rawn kan bawl a, ka zuk phone a a nu hi Tichuan, kan naute chuan phone a lo en kha, call a lo kal kha amah ngei khan an lo la a ni chu an pick up a, a nu chu pe ta a ni. A nu chu lawm em em mai. Oi en teh, en teh, ngaithla teh. Kan fanu hi hma sawn lutuk i phone khan a lo pick up thlap a min rawn pe ang tiah kan lawm dun khawp a. Chutah, Bawihte i van fel ve kan zuk tiah a nu chuan Phone nen khan a hmui a chuk tuah, Puite, i pa be rawh, aa pa ti rawh, aa pa ti rawh, aa pa ti rawh, an ti a. Ani chuan aa pa an ti chu an teuh lo khawp a, Thliah hi rawn ti a. Aa pa ti ti rawh tia thliah han tih chu Vuak hrep tlak a ni kan ti dawn em? A teuh lo. Ka lawm tho, ka fanu khan min ko dik lo mahse a thiam anga min ko khan ka lawm a nih chu. Bible in a sawi chu, Nangni misual te mah in in fate chunga thil tha tihna chang in hriat chuan in pa vana mi phei chuan a va hre dawn tih ka ngaihtuah ta a. Ka fanu in min ko thiam lo chunga a pa ti aia thliah a ti pawh ka lawm a nih chuan thiam lo chunga Pathian ka ko hi Lalpa lawm a nih chu mawle. Bible in a sawi reng alawm, nangni misual mah in fate chunga chutiang a nih chuan Pathian phei chuan a ti alawm. Chuvang chuan tawngtai tur tein thiam vak a ngai lo, ka thiam lo tih te kan chhuan lam mai mai. Dal kan lei dawn pawn kan thiam vak chuang lo, dal kan va ti mai a, nalh deuh a va lei a ngai lo, leng zawng ten an dawn si lo a riang ka chan tih phawt pawh a ngai lo. Chuvangin Pathian kan biak pawh hian nalh tak hi lo ngai lo, min ngaithla. Bible a ziah dan phei chuan ka ri ruang la famkim lo hi i mitin a hmu a, ka taksa peng zawng zawng hi i lehkhabu ah chuan zia vek a ni, a ti. Engtikah pakhat mah la awm hmain Psalm 39 chang 60 en mah teh. Ka taksa pengtei pakhat mah la awm hma khan Pathianin a lehkhabu ah a ziak vek a ni. Chuvangin Aman engkimah min hria a, min thlang a, min ruat a, min ko va, zaninah hian kan nihna hi a ropui lutuk. Chaw chu chet chhuahpui mai tur kan ni a, chaw chu tunah hian thawhpui mai tur kan ni. Thil dang ngaihchan tur awm tawh rih a awm chuang lo. Thil dang eng emaw? Don belh tum kher suh. I nihna Lalpan a pek che hi thawhpui la tul angin Lalpan a thuam zel zawk ang che. Keini chu don teuh phawt hi kan tum tlat a. A tho ngam ngam hi Pathian hian a thuam mai. Mi sipai an interview te hian e ai nga mah hmain form te boot te silai te an dawng nghal lo an training a tikhan an awmna tura zirin silai te an pe mai Uanautu kan nihna Lalpan min pek hi a tawk e thawhpui ila chetpui ila Kan chet chhuahna lam tur ang zelin Pathianin ralthuam min pe mai dawn. Chuvang chuan ka nihna hi a va hlu em! Lalpa ka lawm e tia chetpui mai tur kan ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei a hlat number ka hre lo tlat mai a, aw ka thlarau tho la i sualna kalsan rawh tih hi kan chairman in rem a tih chuan han thlan ka duh a, sual hi chu maw Thawhsan daih tlak lek khi lo nia. Kalsan daih tlak lek khi a lo nia. Kan nihna thar hi kan thawhpui anga, kan nihna hlui sual chu kan thawhsan ang. Kha hla kha kan hau nge.